le tu kena hei pathianin a thu puan chuan a hun tha tak mai lian siam sak le a lo me emani thar duam tak min siam saka a thu puan chuan a hun tha min pere tu kan pai su Krista hing fakin mo se amen kan thu ngai thapa zong zong te abuna min tolom tu tele lenakin lama phone lama tanga min lo la thir le tu tapo in zain la chibai bu chewa tharin la pan ma som vek chew lo se pathian tu tiang rim siarin ngai thang pathai bu som ni pali chang khata tanga chang so pali thlangin le kan siara tu kin chu le kan sia tu hi thui deuh rak thin do na kan siat sian em sin ta kha ni ma sela le han sialan le kha tun din pula ya tun min ka sia lu takin kan lawai thadonia tin isu pathian biak ina ta chu ka akal do na ina zirtir chu pathian biak in ten tir turin na hena an lo kala ani erwa chuan an hena hen zong hi in hu mo ti takme win ka shila cheu ti chim lo lung in tiang reng he ta om lo vang atia changa tin ori tlawa chuan a thut lai zirtir ta chuan ma ni chavin a hna an lo kala chu en ki ka ngai a lo mong i lo kal le na le khavel to na chin chia na chu nge ni ang ti min shil ro an tia tin i suan changa an hna tuma nan ti dar lo na chu film khur ro mi tam takin Krista chu kan ti in keima ring chalin an lo kalanga mi tam tak an ti dar don sia in dau thu la in dau thu thang in sia ang in mangan lo na film khur ro chung chu lo thang tu re ani ni ma sala to na chu alam ni ri la wang nam sang anin dawanga ram sang anin dawanga mun sang a chang te ta li te a king ang chung zong chuna ve chan te na ani zumi huna chuan shom tua turin an man ti rang chewa an ti lumang cheu minga wangin ham zong huat niang zumi huna chuan mi tam tak an thuanga anin man tir tonanga anin khotonang zole dar tam tak po an lo chuak anga mi tam tak an ti derang tin sual ala kun do na wangin mi tam tak pangai na chu ala dayang ni masala ato thlenga tua pe piang chu mi ngai chu chan damin awmang tin heram chan chin tra hi tham zong she tel turin khovel zong a shrin awmang chu mi za chuan to na chu alam thlengang ni masala to thlenga tua pe piang chu mi ngai chu chan damin awmang mo te ne na te popola le ka ton ka na vung thum cha ka tangin tin ne hei hi sharo nin hun wa chuan hun khit tak te lo mang mi ma ni in hangai tu te tang ka ngai na tu te in ti vei te cha pho te pathian soi che tu te nu le pa khoi lo te lom na chang she lo te khiang ring lo te mangai na pian pui nei lo te quay cùng bố te he tu te in sum thei lo te mi kon sen te thadu ho lo te verve te thun hu don te in ngai lu te pathian pangai aya ma ni lom na mai pangai zok tu te an ni don si pathian ngai sak an na nei nga ni ma sela thil ti thei chon oi lo wang chuang chu hoi san ro Hebrai le ton hung som chang som thum panga changa som thum panga lai thang chu te chuan in rin na lo man chu pai bo su lo man ro pui ta ka nei don sia pathian du zo in ti nu in thil tiam chin hu thei nan chel na in lai sin pathian du zo in ti nu in thil tiam chin hu thei nan chel na in lai sin lapan kan satan man som sak se với cái ngày tuổi hậu tan chuan chel na ti ril ruwa alo oma Bible chang kan han ta lan ba ka khan chel na tul zia ring tu ta na chel na poi mo zia ta po ti la kun tam taka a in zia ka tu na kan han chia ta pe ka chu hun lama
hun khir lo om tu chu mi a chuan ring tu te chu chel a tu je tu kan han chia kha ania chu mi lam chu voila hoi tum ta ila a bible chang zuk lu chira zuk khil thi emo lama kan kal don lem lovani ti kha shamasa ila a thome chelna han tin da po chu khil fia eng tia man tu nge emo khang da po kha zuk khil fia do chuan thu pui san nei kha ani zela ti ma sa tu kila chu chu tiang chuan kan sei don lova ama sain chelna le ring tu nu na kal kop tlat zia het zo he han sei ta ila eden huana bo chia na wangin khovel chu sual na le chia na sang sang ila khatta ni ti kan sia mishing ngai ko na to po chu bible na soya ante te tang in suam tu zia po sual lirani atia chu tiang khovel ni na wang chuan pathian in khovel siam po chu a in chira khovel le achunga thilom mishing le thil siam zong zong ka chu ti boral vek kha adu hianani chu tiang chuan khovel chu in pong nek na le sual na in akhata ni ma sa chu ang khovela chuan voila kan sayang hi apui mo ta thina chu ang khovela chuan nova pathian mitlung alo om tlat nei nova che hi bible na soya ama wal na chung ta kon him anga ngai ta ila khat yang khovel karam mi pakhat chau pathian mitlung han om chu chelangai om hi ka tia chu yang chuan hun alo kala zol nei te hun te ro re tu te hun te lal ten ro wan re lai hun te alo oma chung zong zong a po chuan khovel suwa takata insert thiang dim te lal pa ta na chel taka din kha atu chun zong zel ringot mai ni kan shara ka nei e khala ka chu zuk chil thu la vela khang hun lai khan chu tiang ang khovel chu ni ma se no chan chin kan sayang khan pathian ni nam man tur pathianin adu zo ti kwitrin na tur man ruata na insert thiang rim lal pa ta na nung tlat ka an lo om zela ma se chung reng reng chuan nun nuam nun zalen takhan mangai lawa chel takin rinom na nen sham tam tak tuarin lal pa kong kha an zo thina ni mathai bunga chang song pahnia la le suana ma zui tu te an ti du da don ti asoya in ma zol nei te po an ti du da thina ni atien la le suan zol nei te an ti du da thin ti asoi chuan zol nei te konga an kal chuan ti la zol nei an ni chuan ti du da na ina zui ngei ti la ngani ta ti du da tur chungin chu thlung hui la zol nei ka an kal thin ti na ania ti ko te thil ti bung sai chang songa pahnia chon Stephanan in kha tu te zol nei zinga tunge an ti du da lo atiane an ti du da chikim ti na ni chu an kha tu te thutlung ru zol nei te re kha ti du da kha an tuar ve mai nia chu wang chuan thutlung ru da po lal pa kong zo hi lal pa mi hi chelangai em rongot mai ni chuan lal isu lo langa chan dam na na rong thoka thil ti theina na sa tak nen hai ruwa loving te po ti la na rong thoka ni ma sa chu zira po chuan oi lo tu ring du mi lo ni mai lovin ti lum tum hial kha an om ranga lal isu po tu ara ni na sa takila tuar ti kan sia ti lumani ti kan sia ti chuan a zui tu te po na sa takin ti du da an ni tu thu ni sina ka khan kan sia ti chuan ti du dai an om chun zom zela zir tir te po chu an martar zoi zet mai ni ko san history kan sia chuan ni tin ruang hlom tu ram rot mai ni ring tu martar te long kha chu diang khop chuan martar te khani tin an oma pathian tan khan an nun an han thina lali suwa malama toranga ya lali suwa lai puna ma nge ina tuara anung zui tu te pon an tuara chel takin kha kong kharing tu nun kong kha an lo zo thina ni chumi ni wang chuan chelanga e ma pola chuan Timothy hena thon hena bung thun cha song pahnia chuan ani tu po Krista Isua pathian ngai saka tum apiang chuan ti du dana te an tuar bokang atiane ring tu ni na
kan qualify na pakhat chu qualification pakhat te pawh ni taila ti du da tor khan ni to pe ni zirtir te hula kan pathian mi ni adu chuan ti du da na atuar tur ani ati mak mai ni pol hian an tuar ngei reng ko ka ti chuan kan seita kan khan an ma tar zoi mai ni ti kan sia chu mi om sia chu ring tu ni chuan chelanga ya torangai an kan du lo chuan kan pe lo chuan kan zoom lo chuan ring tu ni tak tak thelo ti na ani tura kan han sia kan khan chu ang chuan ring tu nun ko a hian tor tu tam tak ma chu da chuan chel hi anga em ro mai ni khovel chang ka taka kan oma suala chitin rel lim pui tur oma pola rong bol pui te nge zinga po demate khovel lama an hoi ki ram mi tam tak aron ziak du do ta alung ngai na te poran sei thina polan kha pola te hun lai nge po khan chutianga chel na le na pathian ram kong zo pe mi lo demate ang chi khovel lama kir le khovel lama tu boral ta kha anom thina ni chu ba chuan voin khen hian ni che kan chia ta kan khan chel anga em ruat mai ni tu thlung lui hun le tu thlung thar lama ring tu nun hi chel ta kan nun pui chi ani zia ti khan alang chiang he in alanga chung lama le pon lama tor tur omani chung lama so le na in be nga ya pon lama musik tu te mel ma te thatiang khan tor tur lirin akha ti theini la chu wang chuan ring tu nun hi tlada le in thara tak chunga kalpui mai chi emo nun pui mai chi ani lova sual le la in ngel rurang sia khovel le la in rem tak chunga kal thei po ani heklo lalpa ta in sa thiam hima chel takanun anga zo kani ring tu nun chu atira pathian thu kan chia ta ka khan hun lo lo om tura hun khir tak te alo le kheng do na ni ti lali so na soya polan asoi boka kan siara hun nung lamani to sia chu kan hailo tlang ni kalin sil fawa biakina kalin silati ti na in khom na kati khan kan soi thina ni he khovel chu lam to a hian chu thilong na thu ta chu lo thengin kan soi fo kha alo theng ta alo in chan ta ani ti shemaila ring tu de hian nun dan kan thiam lo fo thrin ani mar tang to kan nu le pa te tang to kan pi le pu te tang to lalpa local hai to na te hun nu ani to zia te chu kan she me voila po hian she tu vek kan ni ni ma sa chu hun nu ani to zia lan na chu voila hian alo thlen me lai po hian tam tak chuan om dan lo ma chan dan kha kan thiam lo em ti alang thaya heti hian soi tai la ni kuma tangin shipuin min ti boya kum ni ale vei lo dewa rinai taka rei ta ka le ko than po mumal taka kan ti dan thin phum pa ngai kan zom thelo ta ka chuan then khat rin na chu alom tlahiam ta hle maya atira kan han trana the patop kan chuwa tong trai vi te au thom te po are chho trana mi then khat tan pe chuan in siam thar le don po ni la ava har sa to don em ti khopin kan ring tu nu ne atlahiam to tlak mai ni heti hian te king thu kari ruwa lo langa he salmon lo in tan na po hi ania zirlaiten zirna anan tana engamo chen nan kan nuwa an zirlaya nge an emo an zir chu engang takin nge an thiam ti shiat nan first term exam te po ti taila emo class test emo te po an nei thin ang hian tur shipui lo leng hi kum zachuang Christian din hun na en chin nam pasa ang dewa lo ngai taila kan performance kan che thato kan in tiam ti hi ngai tu taila tuna kan soyang khan ring tu nung tam tak la niam te chen khatan in an siam thal le thei angem ti ngai tu na ne na an om han hu hian he kan in fia namasa zirlaiten first term an exam an ti that lo anga han te a tun kum za kan chuang to nu Christian ten din hun en chin na ra thak tak te po ti la a ai ta chin na kan han tua po hian kan performance kan che thato kan in tiam kum hi chung po le liam lo hian ti hi kari ru oma chu ta chu he sa mun hi alo kala ne a ai ta chin na kan tong ve china
chất trả cái nền tiền là lý số sử dụng nó thủ để cho sạch đấy vậy là hun giờ này là số in dữ tiền phô trình vậy là căn hành tuần chia chuan khá này thì sẽ thấu vậy là đàn căn nung đàn em hết chuan căn khiêm tộc lâu nó nghe ở đi thế à cùng giật chuan căn lâu training to man hun căn hành khen chia man tu khá căn lâu in khom chin le căn bát hiến thu lâu la khol te manga in en kolama ni in choma căn hun man hun tu ra ni ti sẽ miệng là tầm ấy đem tu giống qua lá mà ní chắc lâu nó có in pom này thầy lâu có đem tu ra sở cá vào à viết đi có một các nhà khám cầu sản xuất tu một đem tu giống à đuổi rắn tầm ấy mày mà ní rin tu in oi nung dấu tổ là vì căn tầm ấy em này cho bọn chúng cùng giật xuống căn lâu Christian tổ này tuấn cùng hi xuống một lớp sự quỳ lên à hiện Afia na alang in kasi cho bọn chúng dấu rắn Christian te cầu sản hậu te căn in Afia ai về mình cái gì này câu chuyện này phun cái nôm lai cái rinh tụn thấu tháng cho tất để cái phạt cái lâu thế à cái vai cái xia tí na anh đi là va he hun khu hậu nun ở thầy lâu lai thì rinh tụn tất tất này tụ ra mà ni cái din nắp mun tụ anh đi thì cái xe là vậy à hu hậu nun rinh ngót cái kia ra chuan cùng ni po na ral lawa hian tam tak chu kan se fu lo deu ani lo mo ti kha alo thei ta ani tin ring tu kan ni na zo na kan hun pui nei ang te ko shani na kan man thin te kan ser le sang te le kan kut pui ang te po a thil dan kan lo thiam tok lo zia le kan thi fu tok lo zia hi alang chiang hle bokin ka sia kan ti dan thin nga kan ti lo chuan hun te po chu hlu tami lo ang ngai kan tamen en mai ni ni ma sala kan ti dan thin ne mo kan kau san kal pui da ne mo lam de lovin he rong bo na poi mo re re hian ni na nget tak hlut na nget tak nei feka chu zok chu man chuak thei tura voi la hi kan in pu sai thar hi angai noi oin ka ria he su pui le a kan nun dan sang sang lo dang lam ta hi new normal ti te an soi china nun da phung pa ngai thara ni e an tia ni ma sala Christian cầu sản hậu tắm tập khi chuẩn với cầu sản hậu tắm tập khi chuẩn hiện new normal kan nun dan phung thar pa ngai ni sia hian rong bol dan nun dan hi an thiam thei thot lo ni hian alang nei cho ba chun he kan kut pui nei to tak tak te kan ser le sang le kan rong bol na poi mo tak tak te hi ani na tak tak le om zia aglut na chuta man chuak thei tu poin he shi hian min ti hak sela voin hi in fiadan mangila atu le in ka ria lali suana soyangin kuna khilter tak dona tun ai boi tha khi kan la tong fo do ni poin alanga tun bo ro khi kan in fiadan atu le ne mi tam tak thil thil chu hun tha lo in her le anga câu san kan pa ngai thei le huna chuan kan in khom thei le huna chuan zai khom le thei huna chuan ti ani ma se chu hun chu a thleng lo mai thei sin Bible shilo na chuan chetel tel lam hi ni thata alo thleng do li ko hi nga hi do tra mat la ta don in do thu thang po sia tu rom rang don chu wang chuan nakin thlia kan rin tu nun po kha hu ho nun ru ta in pat tan chuan hwa chel hi a on thei dom thata ni tin chu hun tha zo po chu lo thleng ma se ka tak sa nge yan ke ma zo khian ka thin lo the sin ke ma zo khi chu hun mang thei lo tu chuan ka lo thei tho mai bok cho ba chuan chiang mi lo na kin huna in ha hi ring tu tam thil ti chi ni lo tun hun hi poi mo tu ra hian chel taka ma ni in ti chak chunga ring tu nun kan khal pui a chu le mani na kin ra su tu ra a poi mo ni tun hi chan dam na ne chu ni ti ani Bible cho ba chuan na kin a hun lo tu ra bây giờ na thiếu chiang lâu mà các in cắt riêng với là cái hiện cần riêng tu nung hi cái in en phía bắt hiện bol na này na cần hun cần man à chủ đấy mà này bắt hiện bol na nung này chel ta cả tu riêng cái in ti chắc thà à chủ đấy em đến tận cần tu đình hun lệ cần khâu về thì riêng tu tak tak
nghe cần nia à mình Christian thì hi career rùa lâu ông bố cả riêng tu tập nghe cần nia mình Christian cái mà này cái dọc kia tức là chủ đôn à chăn chú khâu về là chăn đầu tức là xua là cũng tức là riêng tu ni hi à har tức đôn à dal pa ta lom tak tak insert thiang riêng tu phê chuan à har tức đôn để cho là khang kan hun man samang tu po khana ron soya kan khâu về buổi action zia khot la la te ko thona ta po buổi action zia ron soya chúng ta chuan chel taka oma lalpa mi tak ni tura kan nun kan han we ema rombung som chang kwa chuan ikai ni suwa chula pa ni ti chana mi thizia ta pathian ni na kai tho ti i thinlungin rin chuan chan namin yomang atia cha soma mi ten thinlungin an ringa chan dam lan fel na an hu thina kai na chana chan dam na an hu bok thina ni ti kan huwa thinlunga rin pia ka atana atakalan chua pui hi atul ngoi ne kun khove la hian ring tu tam tak chu kan omna huna zirte kan bulo oma zirte kan bulami te azirte kan tho pui te ne mo kan thial te ne mo khat hi kan bulo om te azir khan kan ring tu nun hi ani rang taka ka puan chua emo kan ni phunga kan mun zia ta chua emo chul tilem to lo inherent thei ring tu ni chul to hriat na ta po hi atam to ti a hriat theya chawa chuan kan sia ta kan khan kan thin lunga kan rina lalpa ni ti kan rin thata kan ka kan puan chuangam hi atula vola hian na sale zula Christian ring tu kan ti kan lan tirngam ti atu tel don ni hian alang boka ring tu ni ve chang ni lo mi te ma chang ngam kho paring tu question le chak ni tura kanin bua sai atul le ani mathai bu som cha som thum pa hi thum ma chuan ama la li so ngai mi te ma mi chan chu kapa wala mi ba ka chan veang mi te ma mi phat chu kapa wala mi ba ka phat veang atia chuan chuan alang nge in mi te ma a kan ka le kan thil ti te mangin pathian mi ring tu Christian kan ti lan tir tu ra kan puan chuangam tel tel hi atul le in ka ria then kan ngai dana chona farisai mai thaya ma se bible min zirti na chuan ne na puan na rin na puan chuana ani tlat ani chuwang chuan alang thayang berin Christian kan ni lai kan lan tir ngam to ring tu kan ni ti kan lan tir ngam to angai ka sia ka soi ta khan kan sia ta zinga ko ne mai thai kan ma tho pui ta zinga ko ne mai thai chu tiang zerin i kan on na huna pianga han ke chu Christian al pa ring tu kan ti nun khap an nei chuangam hi atu to em ani tun lai chana pe chuan social media hei to ki ka ve pakhat ania social media heng WhatsApp kan ti te Facebook a Twitter emponium heng te hi rong bol na man ruwa ani heng a te hian na sa zo ken pathian thu kan puang tu ra ni la kan tar lang tu ra ni ti he ani ya mi tam tak chu an rin na nun te an ma ni nun dan te han an in ena ring tu ini em ti in zo te la o ni e chu an ti tho rolin an ma ni nun chu sei lo an social media account na tam yam po pathian thu tar ngam lo khopa ma ni lam in ena thing lo anga on ka an om thina ni heng hi poem emari mi afel fam kim wangin mo athiang rim em wangin mo ronga bol lawa lalpan rong bol turin min kawa chu mi chang tua piang chuan rong hian bol mai jok thina ni chawang chuan pathian thu puan chua kan nu na mo kan ka emo a kan thil na zong hang hian na sa zo ko kan puan chuangam hi a tulim ka re tu na pe so tul tu kro media ba rong bol hi om tak lo ni chawang chuan kan social media account zong te hi pathian thuin ruwa khat sela ti hi ani sang hi so pali ve le tang to ka ngai dan shim ania ke ma mi mala chon heng thil te hi tangwal pakhat fel tak anga kan ngai hi ai o thum nut maya a thi chan po khat chiam ta ke da hriat lawa chutia rui thei thil ne na in chom pol khan ni lem lawa
na anh em mà in ai zone à tập cái nó mà xe hậu làm tất nhiên ai ở phun nước này à ta đang chôn cái này tụi meeting này thì cần khen phát xí là chú vàng chôn cần thấy ang công hiện phát hiện tụi thì cần buông tụi ra thì tốt mấy này thì ta đi luôn hiện mà social media nó mà mình một chuyện cho nên share cái này tấm dọc cái chú phát hiện tụi lệ mi đăng nun thì chặt thấy cái point thấy ang tốt kiến phèn lâu mấy là cái post thì này chú mình nắn hoa anh nun à lúc nào lâu chả mo anh nun về đồng tụi alo thì khốt lại sức này một anh chú đồng hồ nó tính nỉ hiền để cái xét lắm cả mình tấm tập cho là social media cầu tập có anh mà nỉ lần nó tập tắt anh lần tiêu đồn chuan social media trong này có thể in tệ tay là Christian này mà nỉ thì tụi nó cần văn tâm yếu cái tiền Christian cần niệm cần thiếu post lên cần thiếu thì tấm tập cái Christian cần niệm thì khá mi trong chốc hành một tệ đồn ta sẽ chưa bằng số phải là hiện à là những cán anh kiếm mày hiện thầy bắt đầu bắt chân trên trái lăng suốt đi ra chân ngắm tụi con này cần chân ngắm rồi chuan cần xuyên phan à mà ý xuống ngày in nãy kia là ba mà các phật về đó này à thì cần chân ngắm rồi chuan miếng chân ngắm về đó ba mà miếng chân về đó này chưa bằng chuan đặt giáo thầy ông cái anh kiếm à cần nương cần cá cần anh kiếm social media account thế nên bắt hiện thúc quan cho nên alang sát thầy ông cái gì mang ngô thì hiện này bằng tập cho nên xem mấy thầy cái bơi nó cái đàn này cái sợi sẹo và cái bài ở hiện cái đàn này nhảy chứ cái chân trên sợi tủ ôm lâu ý xua chân trên nó sợi tủ tắm tập ôm thì cái sát trong em sát trong cho sợi lâu mới là sát trong cái đàn tiểu khép chín này chân chú cái chân trên sợi tủ ôm lâu và giờ trap của ôm lâu mà sẽ ý xua cái này nó chuan chân trên sợi tủ diệt tur chia tur tam tak ke aum thu ni chuwa chuan chung rong rong hang chuan pathian thu hi lo thak sira pathian hi lo pui gar sira ti hi ka tum tok hi ania chuwa chuan voila hian atam theyang ber kan ka in kan thil ti bangin kan hriat te pula kan tho pui te pula mo rong rong khan a thei chen chena alang sa theyang berin pathian thu hi ita chuanga mo chel takin achan chu khovel changkan na rual pol na hian he thil mai le thil za tha thil thin ang deuh te poin min hmu tir fo thin nia tula thalai tam takina pathian thu boi pui emo ta chu thil changkan lo ngai na te hi om tlak nia tam to ne nula in tiveng va ve tak mo tangwal in la hai ve tak pathian thu pos zuk zok te ni te poi kan she deuh thin ni tu po hina lam to ni po ye bang tu la hala tak po khatin ka in chuang thin pathian fa ka ni hi tia po hi ka du ema a video a lyric video ang tel ten kan siam vela ke ton ming than nai mo me than nai mo ho sak nai mo lo tin nai mo po nei la atak taka chon pathian ma a thiam chan na tu ra chuan thei ti em ngam na kan chuan thei chu pathian fa kan ni na chau hi ne chawa chon foi nai za pui chuan ila in chil don ani pathian thu hian asa theyang berai puan lo chuan I thei lo huna I in chil don ani chawa chon foi nai thei la hian Christian pathian ring tu ni na hi nasa takin lo puang chuak zerang che fel fam kim wangin tu ma nan ti lo rin tlem tak chung chak lo tak chung poin an raparin nei nan puang chuaka chuda chon chan dam na an pu zela an ram china an hau zela lo chuka chon nang po chak lo mala ring lo angin in ngai thin mala lalpa thin lunga irin na chu atakin lan chuatila chuda chuan lalpan hne na pe zelang chenga churam chu nang mangai poin I dai dik zel don ani chuka chon lalpa chang nai ringin tun khovel har sa taka hian Christian pathian puang chuak alanga tilang sa tu lo ne zela chuda chon lalpan atan pui zelang chenga chandam na I mu zelanga I chak lo na ta po chan chuin ti fam kimin I om zel don ani chuan kan soi ta khan shipui kara che thatok lovin kan ring tu nun te po chu kum ni don sia wanga fia kan han om chu che thatak lo angin emo tuna kan soi khan kan mi mal nun te po chu mi dang te ma a ro pui takin kan lo lan chu ti ngam to lo te po kha ani mai thia ma se zam pur kham chuang lo zirla te po in first drama chuan
lo fe na ma po ni sela a in siam thata thei pa to pa chel ta ka le khazira om chuan kum to pa ro thin na pui tak ala nei thin thei ala nei thei thin ang to hian voina shi ale na kan thil ti te hi tuna hian thatop angin lang lavin kan ring tu nun masa ta po chu doi zeple in pha da le ro pui tak angin lang lo ma sela tu na tanga bul kan tang thada chel taka ama ai na sa zo kan tlan chuan lo man ro pui tak kan nei thei do na ni hebrai bu so ma khan ni china khan kan siara pathian du zong in tin hu point thil tiam chu in chan thei na chel na in lai sin atia pathian du zong kan ti to hu pon thil tiam chu in chan thei na chel na in lai na ti chawani pathian du zong kan ti hu pon lalpa thil tiam lo khen chu lalpa na hun takati hi kan shelava lalpa chu ma du thu ang taka du hun taka chakhin ania chu hun chu chel taka pa alangai po thina ni he rin na lo man hi in rin na lo man chu pai bo su atia mi tam tak chuan kan pa man lo thina ni tharau lam lo man kan don tu dei kan pa man lo thina ni kan chel lo wang te kan man mo wang te in kan pa pe no wa chu dian chuan kan rin na lo man le ang ngai po hian voina kan don tu tharau lama hian lo man hi om thina ni tin nakina wana chan dam na ne khua thei na kha ale boka chawang chuan chung song song a chuan pathian du song ti thrin mi te po in lati lo te po in chel takin ato thlengin lali sual lo kal thlengin ato thlengin rinom takin chel takin he kan ring tun phong hi zoin ithiang himela chuta chuan pathianin chandam na min buat sai sak chu no man ro pui tak chu kan na chang do na ni la kon kan zatan man son sa se amen